Kan channel min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak thin tute zawng zawng Blue Sky Mizo channel hmingin kar tawp chibai kan buk thar leh vek chauh a. Tun tumah hian Ivory Coast leh kan India rama kan Kristian puite chunga harsatna thleng chungchang kan ngaithla ho leh dawn a ni. Ramatai hi Ivory Coast rama Muslim chhungkua, tuk zana active em em a Quran zir thin chhungkua atanga lo piang a ni a. A hma hunah engtik emaw chuan Lal Isua ringin Kristian a la ni ang a, a rin Lal Isua tan a la tuar ang a, Kristian a nih avangin a chhungte thinrim chuan a rin Lal Isua nena pawm ai chuan rilṭam leh hrehawm tuar turin an in aṭangin an la hnawt chhuak ang tih reng a hre phak lo. Mahse chung hrehawmna leh fiahna hau tak em em a tawh lai pawh chuan a innghahna Pathian chuan a kalsan ngai lo. Hei hi Ramatai chanchin chu ni. Ramatai chuan heti hian a sawi a. Isua chanchin hi heta kan khua Burkina Faso hmunah hian kum 17 mi ka nih laiin ka lo hre tawh a. Chutih lai chuan nasa takin ka dam lo va, damdawiin hrang hrangah kan kal kual a, mahse khawi damdawiin leh tu doctor mahin min ti dam thei lo. Chutianga ka awm lai chuan ni khat chu ka pi chuan Isua chanchin min hrilh a. Isua chu misualte ngaidamtu leh natna te tidamtu chungnung ber a ni tih min hrilh a. Chumi hnu chuan ka natna atanga min tidam turin min tawngtai a. Ka pi min tawngtai atang chuan ka tha chakin ka taksa pawh a chak sawt ta hle mai a. Thla khat hnuah chuan ka taksa ah harsatna leh natna engmah awm tawh lovin ka dam ta vek a. Chutianga damdawiin hrang hrang leh doctor thiam tak tak te pawhin min tihdam theih loh hnuah Isua tihdamna mak tak mai chu ka chang ta a. Tihdamna ka chan hnu chuan pastor pakhat chuan ka pi min hrilh thin dan angin Isua Ka rina ka pawm chuan ka sual zawng zawng pawh min ngaidam ang tih min hrilh ve leh ta a. Pathianin a hnena awm ve turin min hruai a duh a, Isua chu van atangin a rawn tir a. Chuvangin amah ka rina ka zui chuan vanah a hnenah ka awm ve thei dawn tih min hrilh a. Pathian thil tih theihna leh a tihdamna ka chan tak mai bakah a hnenah min la hruai ve dawn a, a hnen ka thlen ve theih nan Isua a rawn tir a, chumi lo rin a, amah zui tura min duh a, ka sual zawng zawng pawh min la ngaidam duh zel a ni tih ka hriat chuan Isua Krista chu ka ring ta a, Kristianah ka inpe ta a ni tiin Ramatai chuan a sawi a. A sawi zelnaah Ramatai chuan, Chutianga Isua ka rin avanga Kristiana ka inpe ta tih ka pa in a han hriat chuan a thinrim kher mai. Kristiante biakina ka kal tawh ngai loh tur thu leh ka rin Isua hian kan chhungkaw tan mualphona nasa tak a thlen a ni tih thute chu thinrim takin a sawi a. Isua chu phatsan a, Kristian atanga kir leh turin min ti a. Chu chu ka duh loh chuan ka chhungte chuan kan chhungkaw zinga min pawm theih tawh loh tur thu leh in atanga min hnawh chhuah tur thu chu chiang takin min hrilh a. Mahse ka natna min ti damtu leh ka sual zawng zawng avanga ka tana a nun hlana min ngaidam a, Pathian hnena min hruai thlengtu Isua chu ka phatsan thei tawh lo tih ka hrilh a. Ka rinna ka phatsan theih loh avang chuan ka chhungte chuan kan chenna in leh kan khua atang chuan min kai chhuak a. Kan khaw pawn lama chawlh lawkna in pakhat awmah chuan min hruai a, chutah chuan min dah tawp a, min hnawt chhuak ta a ni. Ka chhungte chuan min nuihzat hle a, ei tur leh tui in tur pawh nei lova hrehawm taka ni engemaw zat ka awm hnuah chuan ka awmnaah chuan ka chhungte chu an lo kal leh a. Isua chu ka phatsan dawn em tih min rawn zawt leh a. Kei chuan a hma ka chhan dan ang ngai thovin ka lo chhang a, Isua min tidamtu chu ka phatsan thei tawh lo. Ka chhan dan an hria a, Isua avangin ka rilru ka thlak thei tawh lo tih an hriat chuan hetah hian thi ang che tiin thi turin min kalsan ta a ni. Ka chhungte an kal liam hnu chuan ka ṭhingṭhi a, ka thiam dan danin Pathian hnenah ka ṭawngṭai a, Pathian, i chunga rinawm reng turin huaisenna leh chakna min pe ang che tiin ka ṭawngṭai a. Ka thih tawh ringin ni tam tak hnuah ka chhungte chu an lo kal leh a. Mahse ka lo la dam tih an hmuh chuan mak an ti hle a. Pathian min khawngaihna leh min awmpuina avang chauhin ka la dam a ni tih ka lo hrilh a. Ka chhungte lo kal leh atanga ni rei lo te hnuah chuan kan khua Kristian awmchhun mi tlemte chuan ka chanchin an han hriat chuan ka aiawh a ding tur leh min chhuah tura thu pe turin kan khaw roreltu hnenah an ngen tih ka hre ta a. An ngenna ang chuan khaw roreltu chuan thupek a chhuah ta mai a. Khaw roreltu thupek a nih avang chuan ka chhungte chuan chu thupek zawm mai loh chu duhthlan tur dang an nei lo. Pathian chu ka hnenah a awm tih hi ka hria mai ni lovin a hmuhin ka hmu a. A unauten Josefa an duh lova, tih duhdah leh thi tura an kalsan lai khan Tuna min awmpuitu Pathian hi Josefa bulah pawha awm reng Pathian kha a ni tih ka hria a ni. Pathian chu Josefa chhanchhuak turin a rinawm a, min chhanchhuak tur pawh hian a rinawm a ni. Khaw roreltu thupek ang chuan kan chenna inah chuan ka haw leh thei ta a. Mahse ka haw leh hnu pawh hian ka chhungte chuan Isua ringtu ka nih avang hian chhuak turin min la ti zel tho a, mahse anmahni thu chuan min dah chhuak ngam tawh lo thung a. Ka u pakhat chuan fa pawh ka nei ngai lovang tiin fa nei thei lo turin an Pathian hmingin anchhia te min lawh a. Mahse, ni tam tak chhung chaw leh tui tel lova min enkawltu ka Pathian hi an milem Pathiante aiin thil a ti thei zawk a ni tih ka hrilh a. Ka sawi ang ngeiin ka rin Pathian chuan ka nunah thil mak a ti chhunzawm zel a, pasal leh fa pathum neiin mal min sawm a ni. Hetianga ka chhungten min hnawhchhuah atanga kum 17 a liam hnu chuan Pathian min khawngaihna a zarah ka pa nen kan inngaidam a, Tunah chuan chhungkua anga ngaih ka ni leh ta a, he tih duhdahna zawng zawng karah hian min phatsan ve ngai lo tu leh harsatna hmunah pawha ama lam ka hawi tlat avanga chhel taka ka tawrh hram hram avanga ka manganna leh ka tawrhna min hriat sak a, ka beisei phak tawh loh hmuna min dahtu Pathian hnenah hian lawmthu ka sawi a ni tiin Ramatai chuan a chanchin a sawi a ni. India rama Chhattisgarh state Hindu tamna khaw pakhatah Vikram tia tarlan leh a nupui leh an fa panga te chu Lal Isua ringa zuitu an ni a. Kum 2025 June ni 16 khan Lal Isua ringtu Kristian an nih avang hian dodalna nasa tak an tawk a. He thil thlenna hmun leh khua leh a tuartute hming hi security thil avangin Kimchang taka tarlan a ni lova, he thu hi International Christian Concern India Newsroom atanga kan lak chu a ni. June ni 16 khan Vikrama te chhungkua chu khawhruaitute chuan kovin Isua an rinna phatsana Kristian atanga Hindu sakhua kir leh turin an ti a. Chutianga an tih loh chuan khawchhunga an awm zui leh Khua an luh leh pawh chu phal a ni dawn lo tih an hrilh a. Vikrama leh a chhungkua chu a mal malin chutiang chuan an ti thei dawn em tih an zawt a. Mahse Vikrama leh a chhungte hian Isua chu phatsan a, Kristian atanga let leh chu an tum loh thuin khawhruaitute hi an chhang ta a. Hetiang a nih avang hian an khawhruaitute chuan vantlang inkhawm an ko zui ta nghal bawk a. Vantlang inkhawma mipui pungkhawm hmaah chuan an hruaitu pakhat chuan Vikrama leh a chhungte chu Kristian an nih thu leh Hindu sakhua an zawm duh lo avangin an khua atanga hnawhchhuah an nih thu chu official-in a puang ta a. Chu thu puan a han nih chuan mipui pungkhawmte chu a bu sah darh an sawi ang mai hian an ri ta luai luai mai a. Khaw mipui thinrim pungkhawm chu Vikrama te chenna in lamah kalin an rawn bei zui ta chiam mai bawk a. An inchhung bungrua leh an ei leh in tur neih ang ang te chu kawngpuiah te an paih chhuah sak ta vak mai a. Mi thenkhat chuan an nupa leh an fanu pathum te chu nasa taka kut thlakin an sawi sa zui bawk a ni. India ram pumah a bikin Hindu ho tamna state Chhattisgarh-ah leh hmun dangah te hian Kristian te nek chepna hi a nasa in Kristian te hi an chep hle a. Hetianga Kristian te chunga chhiatna leh tharum thawhna thlenna ah hian Garwapsi i inah haw rawh tih thupuia nei a. vantlang inkhawm huaihawta hmalak hi an kalpui nasa hle a. He hun hi Hindu sakhua zawm tura innawrna a ni deuh ber a. Vikrama leh a chhungkua chungchanga vantlang inkhawm khaw hruaitutena an koh pawh hi hemi programme atanga koh hi a ni nghe nghe a. Hetianga Vikrama leh a chhungkuain Kristian an nih avanga sawisak leh an in leh lo suasam sak an nih hi anni bakah Kristian ten hetianga beih an tawk fo hi an vawikhatna a ni lo tiin tualchhung Kristian hruaitu pakhat chuan a sawi a. Hei hi helai hmunah hian Garwapsi programme hmanga Hindu sakhua inlet tura Kristian te an nawr luihna Vantlang inkhawm an neih vawi ngana a ni, tiin a sawi. Chutianga Vikrama leh a nupui fanauten sawisak leh an chenna in nasa taka suasam sak a, khu atanga hnawhchhuah an tawh tuk zingah chuan Vikrama chuan tualchhung Police Station-ah thil awmzia thlenin complaint a theh lut a. Officer te chuan an khua chu an tlawh zui nghal bawk a. Vikrama te chhungkua chu an chenna in lama haw phal sak turin khaw mipui leh khaw hruaitute chu an ngen a. Mahse tualchhung police te ngenna chu khaw mipuite chuan an rem ti lova. An chhungkua chuan Kristianna phatsana Hindu sakhua an let leh a nih loh chuan an chenna in luah leh Khaw chhunga lo luh leh emaw chu an remti dawn lo tih an puang a, police te chuan hma an la zui lo a ni. Vikrama leh a nupui fanau te hi a tirah chuan an khua atanga ramhnuai hnai berah hun eng emaw chen an sahimna zawngin an bi bo a, an chhungkaw chanchin hi an hriat hnuah International Christian Concern, ICC, a thawktute chuan an eitur leh intur te leh thawmhnaw te bakah Hun engemaw chen chhunga an chenna turte an pein ruahmanna an siamsak ta a ni. Chhattisgarh hi India ram state 11 zinga anti-conversion dan siam tawhna zinga state pakhat a ni a. He dan hi sakhaw danga inlehkhapna dan a ni a. Chu chu remchangah hmangin sakhaw dang atanga Kristian a inlet leh Kristian mi tlemte te chunga tharum thawhna leh nekchepna remchangah hmangin kan India ram state thenkhat-a kan Kristian puite chunga tawrhna thleng mek hi a zual chho ta zel a ni. Tin, an chhuahna ram chu lungkham selang chuan hawnna remchang an hmu tawh ngei tur a ni. Nimahsela tunah zawng ram tha leh zual chak an lo ni a, chu chu vana mi a ni. Chutichuan Pathianin an Pathian tih a awm chu a zak lo ve, an tan khua lam a lo buatsaih sak tawh si a.